Congress leh mnf te chuan pawisa sum sem an intiam tam siak a, dawt thu an vawrh vir thiam a, lemchan pawh an thiam a, Zoram mipuite hi bungrua ang lek a ngaiin min lilam thin a, a chhang huai huai an inlal chhawk vel mai mai nih hi. Mi retheite an sumin inthlan dawn hnaiah an lei thin niin an sawi bawk a, Mipuite hi sum leh ther hlo it a, tlem te te a lei mai theiin min siam laklawh tawh avangin dikna leh thawhrimna hmachhuantute Pu R Vanlawma te, Pu KC Lalvunga te, Pu HT Sangliana te, Pu Lalmanzuala te leh Pu Duhawma te anga mi dik leh rinawm, pawisa leh ther hlo tawktar ve lo, dawt sawi leh lemchan duh ve lo tan chuan Mizoram politic hi chu a harsa in mipui tam ber rilru ah an tla na thei lo a nih hi. Tunah erawh kum 40 chhung zet chutianga min lo bum tawh thintute lakah chuan Zoram mipuite pawh an lo thang harh tan ve dawn ta a, Zoram khua a var ve dawn ta e. Manik Sarkar te, Kejriwal te, Nitish Kumar te hovin corruption dova dik taka ro an relna state chu kum nga chhung lek pawhin hmasawnna nasa tak a lo thleng theiin mipui pawh an hlim em em tih an han hrethiam ve ta a. Mizo kan ni ang leh Kristian kan ni ang hian sual simin mi tha leh dik corruption do ngam tak tak tur neih tawh ngei chu an tum ve ta nih hi. Beng sika ka ngaihtuah chet chet hian tuna kan sorkar lai party hian hetiang rilru hi an pu em ni chu aw ka ti hial a ni. Hei zpm boruak hi a lo lian ta riau mai a, mipui tam tak hian la sorkar ve ta lo nafam chu en chhin chakna an nei lian riau mai a, tha fu nia kan inbeisei chung hian tla ve thei dinhmunah hian kan ding ve thei tho mai a, chuvangin kan lo tla palh a nih pawhin a lehpeka kan tlin ngei theihna turin ruahmanna kan siam thiam chu ngai a ni. A theih ang angin pawisa bat theih zawng zawngah hian ba ila, leiba tam tawk hnutchhiahin ro chun ila, tichuan anni chuan hmasawnna engmah ti thei lovin barul reng rengin hun an hmang ang a, chu chu mipuiten hriain hmasawnna eng vak mah an khawih si loh chuan a lehpekah chuan sawrkarna chu kan chan leh theih phah dawn a ni tih ngaihdan hi an nei em ni aw ka ti a ni. Hei hi a ni ngei ang tihna ni lovin an chet danah hian thil awm thei a ni ve tlat a ni. Eng pawh chu lo ni sela, zpm ho hian sawrkarna an chan chuan barul reng rengin an hun chu an hmang dawn chu a ni phawt a, huphurh awm zawng a ngaihtuah chuan a huphurh awmin sawrkar chak awm lo khawpin an phur chu rit dawn a ni. Amaherawh chu ram thau sawk lo tur leh eiru lo tura intiam te an ni a, sawrkar par tlan tur ni lo, siamthatna rilru pu sa hrim hrima inpe an nih miau avangin huphurh lova, Ram tan theih tawp an chhuah chuan kan ramin a that phah ngei ang tih a rinawm. Party worker te pawhin a lo thlawna sawrkar tih hau tak loh ngam a ngai dawnin a lang. Thangsirapa. Pu Editor, heti zawng tal hian kan ram siam that hnathawh han tum teng. Mizoram Presbyterian Kohhran hi Mizorama Kohhran lian ber kan nih takah chuan Mizoram sawrkar rorelna sang bera mla leh a kaihhnawih mihring thawh chhuahpuitu tam ber Kohhran kan ni a. Chutiangin Mizoram chhunga sawrkar hnuaia hna hrang hranga a thawhhlawk ber kan ni bawk. Hetianga Mizoram rorelna leh sawrkar hnuaia hna hrang hrang a meizang hlaptu kan nih deuh vek avangin kan Presbyterian Pastor te hian rawngbawlna zau zawk leh thahnem ngai zawka neih a tul ka ti hle a. Heng mite hneh taka vil turin Pastor lak belh thlenga ruahmanna kan nei a hun tawhin ka hria. Chutiang bawkin Lunglei lamah BCM Kohhranin hma la sela, Lawngtlai lama Lai mite lawi khawm tamna ber Kohhranin an District chhung siam that nan Pastor lak belh thlengin ruahmanna nei se. Siaha lama Mara hnam lawi khawmna Kohhran lian berin an District enkawltute leh an District hmasawn nana hnathawktute vil bik tur Pastor lak belh thleng ruahmanna nei ta ila, hei ai hian tlem talin nei rukna te, dik lo taka hna lak te leh Thil dang danga dik lohna nasa tak awm thin te hian zia awm lam a pan deuh lovang maw tih ngaihdan ka rawn thawh ve ni e. Heti zawng tal hian Kohhranin hma la sela, Mizoram hian dam lam a pan thei dah lawng maw tia thahnem ngaihna a ni e. Mister Watch. Kawng chhiat chungchanga kan Congress unauten sawi tur nei ve tlata an lo inhre ve thin hi chu upain zawngin a ngum kha ka hmu lova a thiante ngum kha ka nuih zat tia an lo sawi thin ti thleng diktu an ni chiang ngawt mai. An sawrkar laia Mizoram kawng chhiat turu buru zia kha an theihnghilh em chuan a rinawm si lova a thisen san thlak deuh chu ni e. A mak em em zawk chu Engvanga kan hrawn mek leh kan lo hrawn tawh Congress leh mnf sorkar hian term khat chhung daih kawngpui pawh hi siam thei lo nge an ni? State dangah te chuan sum hmangin kawngpui an siam thin a, keini state ve chuan kawngpuiin sum an siam thin a nih ber hi maw? A lungchhiat thlak tak zet a ni. Eng pawh ni se, tun kum sawmli dawn min lo hruaitute thil tih leh rah chhuah han hmuh hian Zoram mipuite tan chuan Congress leh mnf party support tu nih loh hi thil zahthlak ni lovin a supporter nih hi thil zahthlak tak a ni ta zawk a nih hi. Jonathan a pu. Ram tha duha chhangte tha mi inti kha i hming i phuah nen chuan a inpersan hmel hle mai. Ram tha duha inti si, tunlai khawvel India ramah chuan No Congress No bjp, Mizoramah No Congress No mnf tiin lo inkhawm lo deuh rawh u, zan lamah lo bazar teh u i rawn tih hi i rilru put hmangah chuan Kristian rim a nam vak lo a ni lo maw? Mizo pangngai rilru pu tan chuan hetiang tawngkam hman chu a nice lo deuh. Hindu pachal zawk zawk pawn bjp an hnawl tawh laia bjp thlawp ngei ngei tur zpm kalphung thar mipui sorkar ret hresa titute tan vanga Congress puh chhiat te chu a changkang lo emai. Tawng hi insum kar deuh teh ang. Mizo theuh kan nih hi Pakima ITI ram veitu. Thudik hnial rual loh chu party unit leh block hnathawh kan veng chhunga kan hmuh te hi veng dangah pawh a lo ni ve tlangpui thin. Kan hotuten mi hnathawh leh an thil tum sawipui lova an chhungkua leh thenawmte nena an awm dan, a thubul bal pawh kan hriatpui lem lo. Thusep sel te te hmanga kan inbei vak vak hian kan zavaiin mite ngaihnepah kan inchhuah tawn mai a ni. Samsona, Mosia, Davida te meuh pawh sawi chhiat chuan eng ruai an ni lo maithei. Mi kan tehna tur chu an hnathawh a ni zawk rawh se. Kan khaw chhunga an hna hian khaw danga an hna a intluk tlangpui zel thin. An rah hriat tum turin Isuan min zirtir a nih kha. Sawisel su, sawisel a inawm loh nan. Tapchhak titi channel hi a hlu ka va ti em? A ti hlutu ber chu Pakima ITI ram veituten mahni party policy sawi hman lek lova zpm party te bjp zawm tir tum lui tlat an lo lang ve thin hi an zawm loh zia hrechiang ber tu a nih zia a rawn inpuang tia hriat. Pu Dua zinna kar chuanna buaipui tawk leka inngai party-a an la awm reng duh hian khawvel an ti famkim tlat. LR Chhangte te nen hian Congress hi han thih chilh rap teh se. Kei chu zpm party hian zu zuar ve ta se, that loh theih lohna bawm tih a pian hma hian ka chhuahsan chiang vang vang viau ang. Awmi Pu. Kan ram, Mizo Kristian ramah hian politics hi eizawn nan leh sum tuak nan i hmang tawh lo teng u. Kum 35 zet state puitling anga kan inenkawl ve hnu hian, aw tuna kan ram dinhmun hi dawn vela lung a awi ne maw ti reng ringawt tawh lo turin inngaihtuah har ila, Retheih huama ram hruai tumtute thlang tling ila, dikna leh taimakna leh rinawmna in kan chhunzawm anga, kan Pathian a lungawi phawt chuan kan dinhmun leh chan tur a hai lovang. A hruaina in raltiang kan kai ve dawn nia, Pathanga, Aizawl. Opinion poll latu ten eng party nge tling sei tih tih te, enge i vote dawn tih te an zawt thin hi thil pawi tak a ni. Dan bawhchhiatna a ni a, camera a lak, mipui sang tam tak hmaa mahni vote na tur insawitir hi secret ballot a nihna a ti bo vek a, dan bawhchhiatna a ni. Enge tling a i rin tih te, eng party nge sawrkarna siam a i rin tih te hi a tawk, an hming pawh zawh loh tur, chheva. Pu KS Thanga'n thu an sawi meuh chuan rorel lai pawh an lo bang leh bik ta lo va. Pu KS Thanga sawi chhiatna thu pawh media lamah hmuh tur a tlem sawt e. Sorkar tur chu a chiang ta uar mai, Sangsang a pu. Pu Lalsawta hian Congress hi min ti chhe zo dawn a nih hi, a pawi ngawt mai. Party a senior zawk te dah zero tum hi a tha lo te a nia. Kei pawh ka chhuak daih dawn, miin in pu lal sawt lova te min tihsak mai mai tawh nia, NLUP chu tang miah lo te puihna a nia, tunah chuan tang te chauh kan pui ang a, a lehpekah chuan tang ve deuh te pawh kan pui ang te min tihsak vel mai mai tawh, Pu Hawla Pawl. Hmanah khan IFS pensioner leh thingtlang pa ram leh hnam dinchhuah dan turah an inhnial a, a hnial hrat zawk chu thingtlang pa a ni a, ka judgement chu an tanna a dik ve ve a, an thlen tum chin hlat zawng a inchen loh vang mai a lo ni reng mai tih ka hrethiam ta a, Pathanga.